NGO LEH MIZORAM ziaktu zairem thanga Mizoram hian NGO hi anlal ema chu shilo kanom lovang hei lama po 7-day Adventist ko ran roilai evangelist chu chuak turin antia achualo chuan achunga engpo athleng theiti in anvo zuani state danga missionary le evangelist te kan tir luta chumi tan chuan tholom pok an tho thina ni khung ho khu aram mi ten no chuak ve zel ta se avuina sa central sarkar dim na sa kan ni leang kan rama nge sabat sertu te chu Sunday sertu te chuan kan nek chepa Sunday ya in fiam na hun man phallo thlengin kan kalpuya dor hon phallo na veng le khwa thlengin kan omani khwa phei chuan le khathiam le India dan puitle ma zong tal hria po an nei lo em ni o katiani an zirlai pol khwai tu te thlengin mingziak nan tu an hanni mai ania sakho zalen naram secular state kan ni zia po an shelo ani tia chiang reng kan khwa a ko ran dang ombel kan remti lo ti hi NGO dan phu chop dan ro rel na hnoya tran chan hau si lo dan ani ko ran din tham biakin lu tham an chuan an lu ve thianga tu dan theima ani lo ma se Mizoram ani miawa NGO te thule hla hi alal le viau mai theini heti taka clear karel rupu chung hian sakho dang betu ta chu Christian asiam kan tuma kan tum dan po mani ko rana hruailu kan tum vek bokani tu point kan du sakho kan zom theya ko ran po kan du ber kan zom thiangani chu India ram ro pui taka dan kan nei me kania tuna hian kon 7-day Adventist ko rana hian member som bor vel chu an ngei ni in an soya an du chuan anin khom rang thianga biakin po an ram nei le an sumin atlin phot chuan an du angalian an sa thiangani NGO te hian vona thu in chu hi su tram te u dan hnoya tran chan pakhat ma in nei lowania inti Christian taka Christian ve tho evangelist vona thu in chak chu nu hian Sunday ya in la lam vut donem ni chuak talo se achunga chuan engtin nge chetin tum in thu chu hi chhir chiang ula a Christian in tm Mizoram zim taka thu nei ve tariawa in hriat na kan nei thin hi sima hunani hetiang rêng chuan kan missionary le evangelist phailama omte po ko hovek lo long u kan NGO te po in phailama ko hran adin hi rêngte su se rilru lam hne si lawa a khaplam ringot boipui ni hi kan Christian na nen ain rem ber mai zu poni hi Hindu missionary te local se lo sei sa hrepila Christian tha kan ni mayang ole khatizong khanele photta sela atop nan pathian thu thiang hlim hi ilongai thale photang rombung som pathum chang riat atanga chang som zowin Unau Inhmangaih ton nangot lo chu tu ma engma basu mani mihringpui hmangaihtu chuan dan chu zawh famkim to sia Hêng Uire su tual that su rusu ot su tile thupêk dang la rêngte hi Nangmah Inhmangaih angin vêngte hmangaihtu rani ti hian a khai khâwm vek sia hmangaihna in vêngte tikhawlo ngai lova chuvângin hmangaihna hi dan zawh famkimna ani lalpana thumal som ro se sumdong tawnna thulomom sumdong du le bungrua a zin theiring lo te tan dor bungrua chi hrang phaya tongin kan thon theye tin gawatia damlo local te tan thlenna tur homestay kan neya damlo po kan boipui ngal thei boke Ellen's Closet and Beyond contact number 87310 89216